compare hi a fuh lo va thlai thar tak tak hi mihring tan pawh tan ngaihna a awm lo kawng a nal vek thei. A paih thla daih zel a. Niruk thawhṭan ni vawkhniak zawn thla kum 2026 chhun dar 12 a ni a, viewers leh subscriber zawng zawng te chibai kan buk cheu va, tun hun hi Isua nen hmang turin kan sawm vek cheu a ni. Vawiin hi thlai lak ni a ni a kan khua rawpuiah hian thaw tan leh ni ngani hian thlai an la thin a tunah chuanin pi hnem lamah pawh thlai an thar hnem tawh viau mai a tichuan vawiin hian hei tlangval ma eng a nen bawk lamah thlai an lak te en tur leh ah thil bawng hnute leh chini sem turin kan kal leh a chini hi pu Rohlua tena an rawn sponsor kha a la ni a tichuan bawng hnute hi Umarami Aizawl Luangmuala mi hnen atanga sponsor kan dawn a ni ve leh thung a ni vawiin hian kan sem dawn a ni a hmasa ber atan Pu RC te thlam lamah hei kan thleng chho chiah a tichuan vawiin hian aw lawm an ruai leh a he an ni pawh hei thlai te lo la ve leh nual tawh a fanghma te e hei zovi pawh lo feh leh a nih hi a hero vat khaw heuh heuh ve a tlem aw tih mai tur lawm. Pu Thlenga a awm a tichuanin Hminga te nupa an awm bawk a ni e hei an ṭam leh fang hma an thaw heuh heuh hle mai maw aw hei vani te changka thar hi pakhat hi a hring tha em em mai a pakhat hi hei a var deuh hlung mai a Zovin malaria vei e tia var ho hian heng a chi a inang miah lo a ni hi hei. Aw tichuanin kan kal chhan ber pakhat bawnghnute leh chini hi Ma Engan Pu Rc-a te leh Pu Zoa te leh Pu Thlenga te hi a hlan dawn a ni. Aw Pu Rc-a te. Aw chuan hei hi chini hi sawi ang khan Pu Rohlua te sponsor a ni a, bawnghnute hi U Marami. Marami te chungah kan lawm hle mai kut hnathawk tute min hmangaih a, thil min pe thin tute chungah lawmthu kan sawi e. Aw chuan U Thlenga te. Lawmawm hle. Aw e a lawmawm e. Thlang lamah khuan Pi Sangi a awm a, ani pawh khu thlai A zawng a, vaimim te pawh hi nei tha viau mai hei vaimim kar hmasa kha ka kal lova hei tun kar kan kal leh a vaimim an lo ngah tawh hle mai maw tichuan khutah bawk lai pi hnem bawk lai pawh ku an vei suau suau mai le. Chuan hei zawin aw mai an sih thar lo bei leh mek a chhun chuan la fak lo deuh a hei sori leh barh barh tawh mai a. Umm a rim chu chu video pawh an awm theih chu aw bai bing te a an chaw chaw rawih tam lutuk ringawt nam vang vang mai helai khan ar vawiin chu broiler an pai ve tlat ar pum ruk an pai a ni vanin a sawi ngun tawh bawk a tawrh ar pai kha vawiin chu hei pum ruk lai Tichuan hei vanin fanghma hi hawn rawh u min tia a hnip tui lutuk e a ti a hei kan lawm khawp mai comment ah khanin kei chu ka tiang ang lak te kha ka zah zawng tak a niin rawn ti leh ringawt a a zahthlak hleinem min thil pek lak te hi zahthlak reng reng hleinem min duhsak a thil pek min pek te chu awle kan lawm e tih kha a ni mai a za lak tur a ni hleinem tichuan Usangi te hi Khu thlai an la zawng a, an bawng hnute leh chini tur hi tian kan lo dah sak dawn a ni. Tichuan khu e an ni pawh fanghma te aw bawrhsaia be te berul e mimpui te pawh awm nual tawh mai. Tichuan hetah hian Zopurun e Zopurun pawh tak tha e hei maw Zopurun e tak tha lutuk ringawt aw. A lawm awm e. Tichuan hei Pu RC te leh U Sangi ten aw fanghma te min pe leh a aw a inlan tha leh aw a lawm awm hle mai aw. Kimi. Um he he kan ti chian tawlh teuh lutuk hnawm tin phur i du. Rawn chho lu lu mai a khu fanghma te eng eng emaw ni aw khu an tram te la pa maw a a bawr ve hle mai maw pu zo hi feh lo ni maw vawiin hi eh eh umm sawi ang khan vawiin hi thlai lak ni a ni a hei vawiin chu thlai tam leh khawp ang tlai lamah chuan. Umm e hah khawp ang khi thlam thleng chho tep tawh a umm hahthlak ve thin a nia vawiin chu hei ni sa lo hlauh zawk a aw a lawmawm ang reng khawp mai. Tichuan bawk hmasa ber kan thleng a pihnem bawk hmasa ber tichuan hetah hianin sawi tawh ang khan thlam 14 a awm a riak tur hi an tam vak lo a hei Sangsanga te ah Pu Mapuia te ho bak hi riak tur an awm dawn lo a chuvang chuanin Sangsanga kutah hian kan dang a naktuk lamah ani hianin kan aiawhin Lo sem ta mai sela chini 14 leh bawnghnute 14 kan dah a ni. Tichuan hemi rawn sponsor tute hi chini hi Pu Rohlua te Aizawl hun thar veng an ni a. Tichuan bawnghnute hi Pi Marami Aizawl Luangmual a ni ve thung a ni. Aw nge lawmthu te sawi dawn em Sangsanga hi? A lawmawm khawp mai hei. Aw. Chini leh bawnghnute Pai ngai lovin. Aw eh a lawmawm khawp mai. Aw a tha e. Enge in riak dawn lo e a nih chu hei veinia i bawk tan khanin chini leh bawnghnute kha a inkawpin kan rawn dah leh a khitah sang sang an henah kan dah vek a a vai a tih kha chuanin a rei dawn thin sia kan tia. Chini kha Pu Rohlua te kha la ni char char a, tichuan Bawnghnute hi U Marami ka Pu Dawla fanu kha hre em kha mi hnen atang khan a ni bawk a ni. Aw enge lawmthu te i sawi dawn em? Kan va han lawm thin tak e aw inzarah kan ei thum in kan pawh thei khawp mai. Aw lawmawm thin khawp mai aw. Keini kut hnathawktu te tiang khawpa min lo hmangaih a min lo duhsak hi kan lawm khawp mai. A lawmawm lutuk ringawt nia. Bawk khi an special a kan. VIP te a ni ve a, a dang hi chuan in lo thik chi miah lo a ni ni hi chu bawk lam hi chu maw tiraw eng nge kha i va in ready ve Umari la te cooker leh te e i ha i haw sak a maw hi kawm chak pa pawh ek nasa tawr tawr khawp mai a eh tir a lo Tihian chaw te pawh ei puar ngam ve leng a maw tiraw a tha e Rep dala a tia maw Rep dala tlai lamah ho tunu rep leh chuan hi tiraw Rep dala kan ek a tha Aw u buate thlam chhung kan han lut anga e dawn fawh te lo awm a law heu ei nghal mial mial e phawm te hi e a suai te hi Khawlai tih kha va nuam di diai reuh ve. Aw. Hei ma eng an ei nghal mial mial mai. Chhawl hal tawh bawk nen maw. Tui em? Um. Dawn fawh hi tiang hlo thlawh lai chhawl hal lai te hian tui duh teh mai ania aw. Enge thlai lai in a min kal? E chuan riak lo anga. Aw aw nia. Engin nge in kal? E e e nih chu e dar ruk velah maw zing nula pawmte hi tunah hian kan TKP unit ah hian TKP ropui unit ah hian enge nih kha finance tiraw a ni em aw finance ni lai a ni a fel teuh teuh khawp mai a a hruai te saw chu member satliah a ni member zai ring satliah zai pawl member a ni nui ring thei ber bawk an fel khawp mai a ni unau hi ti hian nikumah pawh nghafuan mual bawk vel te pawh an lan thin kha thlai Awm hun hai chuan e an tih turah hian ngai a ti hianin thlai la tur hian e zingah hian an tho a an kal thin a ni. Umm tichuan hetah ma eng a ani hianin e ka la sawi hmaih vawiin hianin va ko hnah a zawng pah a va ko hnah hi kal damdawi atan a tha e an lo ti a chuvang chuan ani hi kal tha lo nei hi ni ve a ro a ami kha. Aw i kal ah khan lungte awm ami kha nawh lung zawk nge kuari chuvang chuanin va ko hnah va in a zawng ani thlawh lai te hian a awm duh em em mai an tia aw engtin nge a siam dan ma eng a tui a hnah khan chhum a a tui an in ami a hnah kan chhum a kan deng sawm phawt a maw aw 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 chuan a tui kha kan thli fim leh a aw aw khami tui kha kan in e e e tan pawh thal tuk zung in thin maw aw Aw hei pawmtei te pawh fanghma an lo tiang ur tawh mai a hei lo hung a helaiah hianin bag hnih lo khat tan tawh mai a eng nge dang lak tur lo awm em thlai e la zo tawh maw e haw thei reng tawh a ni maw khi chhak lamah a lian mami pawh vawiin chu feh lo tlat mai hei usapi te pawh an lo in la hnem tawh khawp mai a e dawnfawh te chu lo va lian tawh ve hei tichuan lehkha fun ho hi maite a ni bawk a e dawnfawh lian tha kur kur hle mai tichuan kan chhuk thlanga bawk laiah kan dah leng a chumi zawhah ahh Lalruata bawk ah kan dah leng a vawiin chu zapawk kan thleng lo vang a zapawk chu ni hranah kan kal ang. Chawhnu dar khat leh minute 28 a ni a tichuanin pi hnem bawk lai. A chhak zawk ah hei kan thleng thla chiah a Unitea te Sarlawma te Pu Lawmtea te an lo awm a hetah lehlamah hianin Pu Valtea te an awm bawk a umm hei an ni pawh an lo dam tlang e tichuan hei Unitea pawh thlai a lo la ve a berul leh maite lo fun thlap tawh bawk a a par te khu eng tur nge Unite. A hralh thei mi a par kha a hralh nia artui nena kan hi a tui ve tlat umm a tha e aw. Aw hei a lawmawm hle mai uni te an berul. Tlangval ma eng a lo khiu riu leh a tiang te hi nia maw va kal tawh hi chuanin a lawmawm em em mai a tichuan hetah hian hei Pu Valtea inriak dawn em aw aw ka rawn phei ang aw umm aw ma engan Unite a hlan a aw kha kha maw Unite chini kha umm aw Pu Rohlu te Pu Rohlu te sponsor kha ala ni a maw. Tichuan bawng hnute kha Uma Rami i ka pu Dawla fanu ka i hre em? Aw khami hnen atang khan a ni e. Aw. Aw bye bye. Aw Uma Rami bye bye e. Aw tichuan Pu Lawmtea khu Pu Lawmtea khu tlangval mai enga hlan leng a. Umm. Aw e Uma Rami leh Pu Rohlu te khan bye bye ula. Aw. Aw sa lawm mai chu nakinah an thlam ah an nu awm. Umm Pu Valte te thlam ah kan lut leh chiang a eu e aw han han hlan phawt la aw chini kha Pu Rohlu te kha la ni a chuan bawnghnute kha Umar ami aw aw e a lawmawm khawp mai aw. Ka farnu Maziri thiannu CC nu leh pa te hian i channel hi an lo en thin a an lo ngai hlut. Lut tuk a ni. Aw aw. Chuan kami te khan bin bai bai sak rawn te. E a lawm awm ve aw. An bai ngai lo. Aw e kan lawm e. In in zavai in bai bai u. Min lo en zel ro kan lawm a nia. Tichuan hei Pu Valte te hi hei hetah hian mim ban lo thar leh nual tawh mai a. Kan tih lan tawh kha an lo maw vai mim khan nghah em em mai a hei. Mim ban tunah hian a kal leh dawn a la kal leh dawn a ni. Aw tichuan heng ho hi chu hei an la zawng fum vel lo va, fanghma berul tih vel hi chu thlam bul hnai ami chauh a ni a, heng hi chu nakinah a la tam dawn a ni maw hei hetah fanghma tai te umm hei Pu Valte pawh liam thla leh nghal dawn a khutah an lo te pawh kan rawn tih lan tawh kha zabawk thlangah khan an nei a umm tlan liam thla leh nghal dawn e ni ve ang khulai chho khu maw. Aw awle umm pi hnem bawk lai kan thleng thla a boruak a va han nuam e aw ni sa si lo a maw a nuam lutuk ringawt hei thli thaw heuh heuh mai sia aw a ni bawk pawh hi sawi ang khan tunah hian thlai an la mek hlawm a ni enge ni pi Zothla i rawn phurh chho kha fanghma hlir maw. Eh a tam hmel ve aw aw umm Salawma te thlamah ka lut phawt anga eh fang hma hei tuna a rawn phurh chhoh chiah kha ania hei pawp huk mai a maw i tawm hle mai tichuan thlam chhung kan lut ang eh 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 khai ka leng lo tep hei. Mimpui maw rawh in a tui em em mai ni ri mimpui ho hi maw. Tichuan thlang lamah hianin berul leh kuleh khuan zopurun a dah a e zopurun an bei it awm thim mai mai khawp a aw hei hei maw va han tha ve. Hei hi umm chini hi Pu Rohlu te kha sponsor kha la ni a maw? Bawnghnute hi Pi Marami I ka pu dawl fanu kha i hre ve ngem? Hre ve lo ang maw Pi Marami aw rawn sponsor a ni bawk e. Aw han han bye bye ve la Pu Rohlu te leh aw. Pu Rohlu te chu ka hria a. A chuan Pi Marami. Aw hre lo a aw bye bye tawp mai rawh le. La naupang em mai a. La naupang em mai ni e. Umm tha e. Kan lawm bikin zarah kan ei tui leh dawn ni. Aw ei tui leh dawn khawp mai. Nge mah enga chu thleng chiah fang hma. vel nghal. Hei hi hminga te thlam a ni a, ka lut anga umm amah hi awm em hminga hi a pa khan a riak dawn e a tia awm em aw awm em eu thlai chu awm a an mahni in awm lo ni maw ehe hmazil hi aii lian a sin an teuh hei hmazil pahnih. A van mak rawng hi a chi dang chi ni maw eh a rim te chu a thlum chuk chuk mai tichuan ring thar bawk bawn awm bawk a tichuan thak lamah chhak lamah hian thak lamah te ka tia ahh berul te maw eh hei ti hian nilengin an lang a tlai an hawn dawn ni. La la zo lo nasa. Umm Pu Gesia te thlam kan thleng leh chiah a eee bag tin maiah hian eng eng emaw ni a awm vek mai a hei maite maite hi kumin chu ngah leh zual khawp mai a hei chaw then chu lo fun mawlh mawlh mai bawk a tichuan hetah hian fanghma a awm a. Umm riak dawn em? Riak hman lo ang tiraw naktuk program te kha e hotu nu inthlang lamah Zopurun hei Zopurun hi an nei tak hlawm khawp mai comment section ah khan keini chuan Thipurun kan ti a nih an tia keini lam hianin Zopurun kan ti hetiang hi tiraw Thipurun aw keini chuan Zopurun hi kan ti ve tlat a ni umm hei tak tha khawp mai. He mite pahnih hi an muhil awm lo em mai dawt dawt vek an muhil awm lo em tho ro hei tho ro tho ro he mite duh mai an hei tho ro. Oi! An lu an thing tak hi! An muhil lo chiang lutuk in muhil lo chiang lutuk. Chuan lo siam suh a. Hei thlai la mi. Eh. Hei pu maw hi chawngpui te nufa helai hi thlama hi lo thal reng mai. Nge awmzia? E va hrit nang tak ve. Aw PC ngai te te hi kan han hlan ve leh anga bawnghnute leh chini kha kha chini kha pu rohlua te ania bawnghnute kha Uma Rami hrem ka pu Dawla fanu kha aw kha mi te rawn sponsor kha aw han bye bye la. Aw. Aw. Awle. Hmm, ramte thlama kan kal leh a tichuan bawnghnute leh chini mix pawlh tur kan hlan leh ang. Sawi ang khan bawnghnute hi ahh Umarami i hria em Umarami kha ka pu Dawla fanu kha aw kha ta hmi nen atanga sponsor kan dawn kha a ni a tichuan chini hi Pu Rohlua te kha la ni zel e aw la ni zel aw e aw e Aw e enge kha hi lan ve thung kha. An lawm tak em in in phelh ah chiah phelh rawh ti. Aw Ramtea present kha an phelh nghal a hei pardi leh lengser a rim tui zia chu mai an si ngai ti kha chuan mai an chi ngai tawh. A va han tui dawn tak em. Aw e va han va nei kha thing kha ka kal hian ka dawng ngai reng reng hleinem i van nei zia chu i vawi khat kal na ti hian I dawng nghal a ni e, i van neih zia aw. Kan lawm hle mai ti hian hei chawhmeh chi hrang hrang min lo pe leh a. Behlawi rah te vaihmim rawh tur mimpui te kan va han lawm em aw Pathian malsawmna lo dawng thur thur teh u. Kan rawn kal leh hma zawng chu dam takin lawm rum. Chini leh bawnghnute chini kha pu Rohlu te kha la ni char char a chuan aw bawnghnute kha ih Pi Marami ih ka pu Dawla fanu kha i hrem aw kha mi hnen atang khan aw e mai Pi Marami leh Mama te chhungkaw chungah lawmthu kan han sawi aw a lawmawm e aw e lawmawm thin e lawm hle mai aw tichuan hei thlen tawh chuan an ni pawh hi hei chumi kha mi chu hawn rawh u hi an lo te hei an lo dah hrang sa thlap a purun leh maite hei eee fanghma nen kan va han lawm thin kan phu lo thin khawp mai kan lawm lutuk a ni kan homestay tur ni hi aw Pathian malsawmna lo dawng mawlh mawlh teh u aw vaithang kam hunah maw vaithang kam hunah aw e tha dawn em tiraw aw umm chuan RF-a te hi an riak dawn lo an lo haw tawh a ka intawk a engpawh ni sela piah lampangah hian kan sem phawt ang a hei Uṭani te an ni pawh hei thlam an lo luah ve tawh ni awm tak a ni Uṭani te hi hei kumin hian luah hman lo ang a kan lo tia kan lo mang ang khawp a e hei thal e hmazil eww. Va thar tha ruih ruih ve umm a rim chu in hre ve awm si lo a aw nam lutuk a nam lutuk hma zil chu hei fang hma te Zopurun hi an nei tak hlawm khawp mai hetah hian maite te a ni a tichuan khi he lamah pawh hianin dawnfawh leh hma zil a awm bawk a fang hma pawh tai a awm tawh a nih hi. Eee a va han lawmawm thin em lo thar thur thur teh u hei ai tam hi aw engpawh ni sela bawnghnute leh chini kan rawn ken cheu a vawiin chu hei aw chini hi pu Rohlua te kha la ni zel a tichuan ih bawnghnute kha Uma Rami te i hria em Lalpitan bawnghnute kha tunge. Pi Marami hre em? Ka pu Dawla fanu kha i hre em? Pi Marami hre ve chiah nange? A la naupang ve deuh a ani pawh hi pe lo mai rawh. Aw han inhlan teh u. Umm han bye bye rawh a ni chhungkaw hnih kha le. Bye bye kan nuam lutuk. Awle awle. Tichuan next ah kan phei leh ang a. Umm dawt leh ah hian kimi te a awm a e nangmah chu alo aw hei ani pawh berul leh fanghma berul lo ngah phian mai a hei a chhung ah fang ah maite awmna hi paikawng a ni a hmanlai chuan kan pi leh pu te chuan thing phurh nan an hmang ber a hetiang hian thing an phur thin a ni hei hi paikawng a nih hi aw changel pa umm. Bawk lai hi chuanin changel pa ah hi chuan a in to del a nia changel hmun tih takah maw an awmna hi aw han hlan la chini leh bawnghnute chini kha pu Rohlua te kha a la ni zel a tichuan bawnghnute kha Umarami bawnghnute hi Umarami hnen atangin ka pu Dawla fanu kha i hre em aw aw e han bai bai rawh le aw. Nagpur atangin Assam ah kan thiannu pakhat Manui awm a chu pawh chuan min lo bye bye rawh Eh. Bye bye. Manui Assam. Aw. Eh. Dawn ah tunah hian an awm mek. Eh a va lawmawm ve. Rama mi kan thian te ho pawh bye bye u. Aw. Um. Pialeh ah hian Pu RK te thlam a awm a kan lut leng a tichuan a piah ber ami kha Pu Lawmte te a ni khitah. Chhak lamah khan an lo awm a kan hlan tawh a aw hei a va han zau nuam duai duai ve aw e hei thawveng halh mai umm han hlan rawh le hei ai awt te en ro e hei ai awt a chi e helai hi ai awt en la awlsam hahdam en an te va mur te khu va thlawk hniam hlawm ve. Eh. Every day. Oh. Kha kha chini kha puro hlu te kha la ni zel a. Tichuan bawng hnute kha Uma Rami i hrem ka pu Dawla fanu. Aw he. Lawm awm e. Kan lawm lutuk e. Aw han bye bye ve la. Bye bye. Aw. Nang mai mawi. Min pe tu te zawng zawng bye bye. Aw. Aw pu lawm te helai bawk hi engmaw hming? Zo bawk. E hei helai vel hian zam zo hi tam em mai. Helai bawk hi chu zo bawk a nih hi han tia. A va mawi ve tawh pu lawm te han zo bawk han tih chu a van tha em pi hnem zo bawk kan ti tawh ang. E an nu ten haw dawn a hei thlir vo vo mai. E lungleng nghal em em mai ni maw. Aw tichuan hetah hian hminga te an ni pawh rawn haw chho chiah a hei hah hmel hliam hliam hle mai maw thlan nen aw kha kha chini leh bawng hnute kha chini kha pu rohlua te tangin a ni a tichuan bawng hnute kha Uma Rami Aizawl Luangmual atangin aw aw hre dawn lo aw aw han bai bai ve reng reng rawh e hminga aw awle. Umm pu Kesia pawh khi thlai dah chho dawn a. Phur chho bur bur mai a khi khi tah khian pick up aw thai phurna tur a ni ang chu maw a rawn tlan thla ta el e pui ve e khaw tlangval mai eng e ni pawh van nei khawp mai khu lo nei ang mai a ni hnai hawn tur pawm thla tun tun mai a thil pek ai mai na thil zawn hian aw Hminga te pawh eh hei chin khan kan an awm loh lai khan kan lut tawh a hmazil vel te kha kan lo la tawh kha kha heng hmazil ho hi a chi a dang deuh mi va far ve hmar tawp a mi a a chi e a dang bik hle mai a var daih umm e rawn thir chho leh nual mai hei. Aw pi pui maw e umm hei maw an tlai ho ti hianin pick up a load turin kawngah khan an chhawp chho dawn hlawm a eee aw undi te an lo sawi zel a an hnung ami hi tunge Malawma umm hei tihian bag an chhawp chho nual tawh a an la dah chho zo lo va hei hi Pumarina pick up a ni a umm hian first trip kal dawn a ni aaa thlai rim hrang hrang a nam chum chum mai. Pi hnem bawk lai aw an mahni tih dan takah zo bawk. Atangin kan chhuak leh chiah a, tunah hian Lalruata bawk kan pan mek a, thlang lawk khu ni tawh a, vawiinah chuanin Lalruata bawk kan thleng ang a, Zapawk lam chu ni hranah kan kal dawn a ni. A ni Zapawk si lo a, a van nuam em aw. Chawhnu dar hnih leh min sarih a ni a, tichuan. Tunah hian Lalruata bawk kan thleng leh chiah a, khutah a thlang ber Zabawk khu chu vawinia chuanin kan tlawh lo phawt ang. Lalruata bawkah khuanin aw chini te bawnghnute te kha kan zuk pe leh zuai ang e. Buh te hi a va han tha tawh tak em aw, hei mawi siau siau tawh sin aw. Umm. tha lutuk ringawt thaw nuam lutuk. Umm Lalruata bawk a kan thleng thla pu RK pawh helai hian chaw lo fak leh daih tawh hei eee khai Larui ban lian lutuk Eee khai khai mai an keng lo keng lo engmah an lo keng lo eee khai a fanghma te uai uai te enge inriak hlawm dawn em lang Nia thlai lak ni hi chu riah a rem tlat lo zan lamah te thlai tih fel a ngai si a. Sir David a ka rawn zui a, Sir David a hian in tan hian thil a sem fo a, enge min pek ve phal. Kham tilah ti hian ka lut chuan a maw. Sir David a hian pawisa tam tak chengin thil a pek thin tawh cheu a, eng eng nge min pek ve phal le? Mi chuan engmah an sem lo mahse hei mi chanhai te tan lo nei lo te tan kan tia. Khawnge tluang a? Eh tha e aw an ni pawh sawi ang khanin an thlai chu tam zawk chu in dah chho tawh maw hei helai hianin an la dah bang hei mai sakhal te hei eh enge kha hmazil aw fanghma mai te umm khulai khuan zabawk kha a awm a. Hrima pawh tukinah khan riak lut turin a kal a, aah kal rual tum kan ni a, kan han thulh leh ren rawn a, tichuan ani chu riak tur a ni vain kal mai rawh ka ti a, a kal ta a, vawiin ni ah chuanin kan thlen thlak te pawh lo beisei mai thei a, mahse vawiin chu kan thleng thla lo phawt ang a, naktu a tungkar tawp lamah emaw thlai lak ni leh ni nga ni ah emaw te kal leh kan tum zawk dawn nia. Thei lo lutuk thil pek kan hlan dawn a. Hei Lalruata bawk kan thleng thla la ro in an min hmuh vel e enge lo ken enge min pek leh dawn a lo tia hei bag te bih zah na thawn a hrelo hei hian la phawt teh hei hi Aw chini kha chini kha Pu Rohlu te sponsor kha la ni zel a Tichuan, la ro ngaithla rawh. Bawng hnute kha Umarami hnen atangin Umarami hre em? Ka pu Dawla fanu kha. Aw. Khan. Aw. Aw. Aw tichuan hetah Lalruata. Aw. Van lawm awm thin e. Pu Rohlu te leh Umarami te. Pek lu deuh mai hei kan dawng thin a kan lawm hle mai a, a ropui kan ti khawp mai hei kan lawm tak zet zet a ni e. Awle e, a petu te pawh a rawn petu te Pu Rohlua te leh Umarami te pawh Pathianin a leh tam takin malsawmna in vur se tiin duhsakna kan hlan tak meuh meuh a ni e. Umm tichuan hei Zopurun helai hian an lo dah a, hawn ro an tiam aw hma eng an hei. La leh mawlh mawlh tawh mai a. Engtin mai tih a? Kar leh lo sem leh Eh, sem leh mai e. Duh te chuan kan han sem leng chu. Lawmthu te han sawi ve hrim hrim la. Tu hnen atangin tu te hnen nge? Sawi ve rawh a rawn pe tu che. Pu Rohlu te chhungkua leh Pi Marami te chhungkua chungah han ti la. A thaw hi veng ve em em ringawt. A tha e. Helai hianin chhawhchhi a awm a hei hi chhi tak a ni a tichuan a piah hianin chhibung a awm ve leh thung a ni a hna atang hian chhinchhiah ula chhibung chu hei a hnah hi a kir a tichuan chhi tak chu a hnah hi a bial aw inchhinchhiah dawn a ni aw. Aw Zote thlam kan thleng leh chiah a tichuan hei a thlam kawtah hian thlai an lo dah nasa mai a. Khutah Zabawk lama neitu ten ti hianin Zote thlam kawtah hianin bung thlai lawt tur vel maw hei ti hian an chhawp a nih hi tichuan hei amah awm lo a tia ma engah hianin aw hei hmazil e hmazil a lo phel ver ngei tawh a nih hi aw thli hi a thawt khawp mai a eng emaw a ri vung vung a ri hum hum te awm a nih chuan min hrethiam dawn nia. Chawhnu dar hnih leh minute 45 a ni a hei Zamathani te pawh Zamathani tih takah Zabawk atangin hei thlai a rawn phur chho ve leh chiah a vawiin hi an load ve leh nghal dawn a ni hah ve leh khawp mai hei te ani pawh hi keitum lam atanga kan chah chhuah kan chah luh a ni Zamathani maw chah chhuah chu ni hauh lo kan chah luh a ni e. Heng lai hianin hei vaimim awm nual mai a mimpui a ban chi an ti mai a lawma te hian cake ro in duh zat zat min tia hei hma enga nen ka van van nei teh lul em van nei tak kan ni ti hianin aw an cake ve hmiah hmiah mai a ni tichuanin hrelo tam tak te pawh an awm mai thei a umm vaimim hi. Tihian hetia an lak hian aw lo emaw la emaw an ti ngai lo a cake an ti thin a tihian hei a keh tlak leh tlak lo an en a umm umm aw cake ri mai mai maw eng kha vaimim cake an ti thin a ni e engzah nge lak i keh tawh. An mahni awn an awm chuang lo bawk a cake teuh ang. Aw heng lai dawn fawh te hi va han it awm ker kur em lawma te sar lawma te dawn fawh a nih hi maw hei tui khawp ang le. Kan va han van nei thin tak em aw hei ti hian mahni lo ang maiin kan chei bawl a hei vaimim kan cake miah miah mai a ni. Hei hi Mimpui ban chi an ti a neitu Sarlawma te khan umm enge an dawn ni tui phian mai thei a ni a ban chu maw. Tunah hianin thlai an load tan dawn a, Pu Marina pick up ah chuan an load tawh a, Pu Biaktel leh ahh Pu Hriata te an la load lo va, hei an rawn load tep tawh a, kan nghak ang an load lai vel te pawh kha hmu chak awm a, khua erawh hi chu hei a rawn hniam riau tawh mai a, a tla seng seng reng bawk a maw vawiin chu umm mahse hna han thawh thulh khawp erawh chuanin ruah hi tam lem lo a ni, hna thawh thulh ngai khawp chuan maw? Chawhnu dar thum leh minute 52 a ni a saw ruah saw rawn thleng ang em phui chuk mai a bungrua vel an lawt lai hi thla han lak hram kan duh si a kan nghak ve deuh a hei u biakte a rawn thleng thla dawn a hung lai vela bungrua khu thlai vel khu an lawt leh dawn a ni aw u biakte a. Rawn tlan thla chiah a, khutah zabawk lam thlai kha a zuk la hmasa phawt dawn a nih hmel khu. E Zampuia hnunga khu rawn khi leh vun vun mai. E hei utlang hi pawh a rawn in phur bawr ang reng kawp mai a ngawi rengin a thla ka lo lak sak a umm zapawk lama mi thlai ho zuk lawt a ubik te pawh rawn thleng chho leh chiah helai aw pi hnem umm nge khan tih kha zobawk thlai ho. Tihian load ve leh nghal dawn a ni. E hei thlai thahnem leh dawn khawp mai. A va lawmawm thin em hmuh nuam sap sap e. Khi pick up ah pawh khian a awm teuh tawh khi. Umm haw runpui. Umm i ka ni pawh lo awm ve reng a ni khi te. Aw engtin nge i lo haw a? I vaiin awn. Thup thei ve i rawn haw tih ka hre reng reng hlei nem. E thla mi chu ka hmu a ka ka lo hmu tel lo che. E hei ruah lo tla seng seng bawk sia maw. En rak nuai nuai mai a chu. Um e la ro i pawh lo tel ve hle a ni maw bengchheng chi. U biak te te hi kan la pe lo va kal lam khan pick up hi lo in kalh vek a dah kan tum a aw chini leh bawng hnute chini kha pu rohlua te kha la ni kha la nia maw sponsor kha tichuan bawng hnute kha u marami le aw. A bang lo tin kim dawn lai khuang ro pui sur bang ma se bana hne in awm khaw har zual tur an maw tu thiang em lo a lo her chhuak leh si thinlai ti zing tu ber ka ai emaw Nang nen hma ngei hrui vuan a, dam lai hun tin kan chhiar ten lung min len e. Sui lung min len zual thin e, fur khaw thiang eng no ri rian. Tin kim ka han dawn chang ni hian. Aw min ngaitir nun hlui mual liam tu zawng te. Chhingkhua lama riak te in zo khaw reh dam diai ah hian Matiang hun leh nun hlui te ka han thlir a, dawn a van sei thin vawng vawng, dawn bik lem nei si lo hian, hringnun kal siam hian kei zawng lunglai min kham.